Kawp a, amah a lawm nan kut kan lo peng dawn nia aw a lo chhuah hunah i sawm e. A hmasain thil pakhat kan sawi ve lawk a ih Kolasib Venglai East te ho ina hei ropui takin min lo hmuak a a hnenah lawmthu ka sawi a chuan ih ka hre ta ih chuan eh Sarma Muana hian track hi mi siam sak a tunah tuna ka rawn hla play tur hi ama track mi siam sak a nia a chungah thinlung takin lawmthu a sawi bawk a ni e. Ih tunah ka hla play kha ka rawn sawi lawk a a hmasa ber kha keimahni phuah a ni ta chuan a dawt ami kha thinlung hliam tih kha ania a tawp ber ami kha river flows a ni ka lawm e. He a mawi in ti em? Aw a lawmawm hle mai. Le tunah chuan kan sawi ang khan NGO te atangin an VC leh NGO atangin thil pek an hlan dawn ang a, upa dan in dawt hi ka inko ang a, ka sawi duh chu hei thil pek thil pek hlan tawp kha kan ui vek mai a, khami pa khan thu tawi te sawi kan phal sak ang a, rei deuh kan phal lo a ni. Le MUP atangin thil pek hlan duh nu sawm ila, Lucy lo ding chhuak bawk sela khawngaihin. Kan President leh Secretary te khan khawiin min rawn tawiawm ser a, tin Mizoram Upa Pawl, OB te leh Executive Committee awm apiang te thil pek kan hman lai khan min rawn dinpui dawn nia, kan President leh Secretary te kha lo kal sela. Hna tawi ka sawi mai ang nula Lucy naltha zuali Venglai East Mizoram upa pawl chuan hei ih inneihna ropui tak mai lawmpui nan thuziak leh tangka beitham tak kan hlan a che. Venglai East kan van neih dan hi an hria em? Ka sawi duhna chhan chu BCP hei kan indanna la rei lo va, tha tak mai tlangval hmathlir thui tak nei kan nei a. Tin hei yma branch hruaitute fel tak tak hmathlir thui tak nei kan nei te hi kan van nei a, tin kan van neihna em em pakhat chu venglai kan la nih lai khan venglai east kan nih hma khan sanghnih 13 14 khan Idol Mizoram pum intihsiakah khan nula Grace-i chu Pakhatna lawr takin a ni a, kha pawh kha kan thawh chhuah a ni. Kan hrethiam em? Khatih lai kha chuan keimah mimal takah pawh a phusa ber tute zingah ka tang a, a pu nun danga chu an veng nula ni bawk a, thahnem a van ngai tak em aw te min ti a. Saphet Kolasib khawpui chhungah tikhan yma in yma. CEP atangin lo sawm ve leh ila, nula Lucy khawngaihin lo ding chhuak bawk sela. Awle. Kan Vice President Pi Irene Lalthanzamin puan a bah tir hmasa ang a, chumi zawhah kan Assistant Secretary Pi Zothan Tluangin citation hmanna a lo nei ang. Lo la ding la i puan bah kha eng ei hria em ahh ka hre chiah lo tawlh loh puan a nih kha eng nge entir min chawi mawi na entir chu chauh chu ni lo i hring nun kal zel na ah. Hnung tawlh lova i kal zel theih nan hmasawn zel Lalpan hruai zel rawh se. Aw hun hman an thiam a ni hi chu thu pawh an sawi dawn lo a nih chu. Le tunah chuan. YMA atangin Venglai East Branch yma atanga thil pek hlantu lo chhuak sela kan Branch President niin kan han hria Pu Sir Remsanga Pu Sir Remsanga lo sawm ang aw nula Lucy lo ding leh mai rawh le. Aw thil pek kan lan hmain tawi te kan sawi ang a, hei nula Lucy Venglai East a in dan atanga enge Mizoram huapa kan veng ti hming tha tu ih kan nei hmasak ber te pawh han ti ila kan sawi sualin kan ring chiah lo a, ih kan chhuang khawp mai che a, ih i tan hian tih theih tam tak nei ila tihsak che kan chak a ni. Amaherawhchu kan hriat angin hetiang dinhmun hi kan ni a, veng in dang kan nih angin thil tam tak tihsak thei che kan nei lo. Amaherawhchu kan chhuang che ni tih hi theihnghilh lo la, Venglai East mipuite hian engtik lai maiin kan theihnghilh ngai tawh lo ang che tih hi hre reng la kan duh a, chu chu kan han sawi hmasa ni ta se la. Hei lawmpuina kan han peng a, a thuziak hi kan chhiar anga. Lucy Lalthazuali, Mahindra XUV 3XO Mizo Talent 2025, LPS kaltlanga runners up i hauh thei hi kan chhuangin kan lawmpui che a. Venglai East ti hming thatu i nih avangin kan lawmzia entir nan he chawimawina i kan hlanna che. I hun hman chhoh leh zelna turah Lalpan vengin hruai zel che rawh se. President leh Secretary ten hming an sign a ni, an hlan ang e. Aw, le tunah chuan kan VC te atanga thil pek hlantu lo chhuak ve leh sela. Nula Lucy lo ding chhuak leh mai a khawngaihin. Lawm hle in ka hria a, nian china kan hman rawn sawi tawh ang khan tikhan Mizo talent show intih siakna te kan han en a, enge TV ah te phone ah te Lucy hi a tel a ni tih pawh kan hriat loh lai karah Venglai East a ti hming tha hi mipui te chung mipui ten lawmthu kan sawi a, chuvangin a kal leh zel a turah te pawh duhsakna kan hlan a, Pathianin hriselna tam takin vur rawh se. Le hei kan chhiar chhuak ang e. Mizo Talent Show 2025 a Rockstar i nih hi kan lawmpui che in kan chhuang che a ni tih entir nan he thuziak hi Village Council in kan hlan a che. I kal leh zelna turah duhsakna kan hlan a che. Secretary Lalrinliana, Chairman CS Zathanga Sumpai hei kan hlan tel bawk e. Khawngaihin kan VC member a awm te khan ding lawk teh ang kan lo ding ve lo khan ka han hre deuh a he aw a lawmawm e le tunah chuan Lucy awmna Section Zampui Manga section te khan thil pek hman tur kan nei khan kan han hria a, ka ro chhuak leh nghal mai ula. Aw a thu hi ka chhiar chhuak ang a, ka chhiar chhuah zawh a inhlan nghal mai dawn nia. Lawmpuina Lucy Lalthazuali. Mahindra XUV 3XO Mizo Talent 2025 runners up ni thei hi kan chhuang chein kan lawmpui tak zet che a, i kal leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Zampui Manga Section YMA Venglai East Branch te an ni. Le a lo awm thei hle mai tunah chuan Lucy fans group atanga thil pek hlan hlan tu lo chhuak ve leh thung sela kan sawi ang khan thu tawi sawi a kan phal a. Kan inthlahrunga hun hman kan thiam a, Pu Mamawia erawh hi chu a special em mai a, a duh ang tawk sawi kan phal sak a ni. Awle, a hmasain heti lai VC te, YMA hruaitu te, tin MUP, MHCP, Ve a, ani hi a tel tih kan hre lo ka ni phei chuan a tir a, tichuan a lam kha min rawn hmu a, tichuan ṭan a na chho viau mai a, eh tin hei eh vote te a lo ngai sia ih mark ah khan tah chuan kan han ṭang chho deuh hlek a fans group te siam a ṭha lo ami tiin kan han siam sak a, a hmingin media te kan lo khawih ve a, tlai chuanin eh group pawh a tam lutuk lo pahnih kan han siam a. Tichuanin anni thahnem ngaihnain Lucy tan pek ve a tha lawm mi an tia, an rawtna angin tiang hianin ih cheng singkhat sangthum ze sarih a rawn tling khawm a, hengte hi keini chuan kan ti lutuk lo nain amaherawh chu ama fans te thahnem ngaihna a ni tih kan hria a, kan lawm tak zet a, kan vai vai lawk ang, kan live a, aw vai vai chuan eh Lucy contestant puite an fel hlawm hle mai a. Eh hei intihsiakna intihsiakna tha mi an bai a tah chuanin eh vote te pawh an han chuh deuh nak nak mai thei a tlaiah chuanin hei eh inhmangaih tawn takin tian baktawng lamah te Jacob-a umm an han thlah tawh a Lucy heti lamah an rawn thlah leh thap mai a an chungah lawmthu ka sawi bawk a tin khawtlang mipui zawng zawng te heti lai kan eh nau khawtlangah leh eh yma ah te an tam tawk lo mai thei a. Eh an tha ber bik lo mai thei a, amaherawh chu heti tak mai a eh kan VC ten in tuam hlawm a, in enkawl hi eh lawmthu a hming pawn kan sawi sak a, tichuan fans group hmingin cheng singkhat sangthum za sarih hi an hlan dawn a ni. Eh a lawmawm hle mai tikhan khang bakah khan chhungkua leh mimal atanga thil pek han duh kan awm chuan kan in report hre nih pawn maw an mahni chhungkua hian hman theih a ni dawn a leh kan ngaihthlak chak. Aw a inbuatsaih chho dan te kha hun hman kan thiam a thusawi sei tak kan la nei lo va, inthlahrung lo se la. Zavaiin chibai ule. A hmasa berah Pathian hnenah lawmthu a awm sela tiang tak maia ka lam te min lo ngaihhlut sak a tin in veng chhung mipui veng chhung mipui te min duhsak em em a thahnem min ngai a vote thlak kan han sawi te pawh khan theihtawp chhuahin ka ta ka lawm em em a ah kan sawi hmasak lawk duh chu thusawi hi tia kan din chhuah hian ka sawi thiam lutuk lo a kan tih ngai loh te nih vangin min lo hrethiam phawt ula ah nia report pe tur kha min ti a kan han sawi hmasa zuai zuai ang a ih tun talent ah talent show atana ka inbuatsaih dan hi a ho lam ang reng a ih khawtah Calcutta kan zir lai Calcutta kan zin lai khanin he talent show lo awm tur a ni tih hi ah phone atangin ka hmu a chu chu keimah hmasawnna te leh ah eng nge kawng hrang hrangah ah eng nge inzirna tur te a lo awm belh theih nan tiin. He talent show hian ka nitina ka nuam ka tih thin ka hobby ka tih ang chu lam chu han tih ve kha ka tum a ahh pakhatna han tum ngawr ngawr leh ahh han thlen sang tum em em a khatiang a tel ka ni lo a ih in hmasawn kawng hrang hrang a hmasawnna ka neih theih nan tiin ka tel ve ngawt a ahh chuti chung chung chuanin ahh ka lam te ahh min lo duhsak a min lo ngaihhlut sak a. Ih ka rin phak bakin min min ngaihhlut chak ka ti a ka lawmna ka lawm lawmthu hi ka sawi thiam lo lutuk a mahse thinlung takin lawmthu ka rawn sawi a tichuan ah kan veng chhung ah village council hruaitu te leh member te an ti tha em em a thahnem min lo ngai a ah tin ah kan ah M H E P hruaitu te leh member te M U P te leh. Khatiang khan kei keimahni kan veng chhung Venglai East mipui naupang naupang atanga puitling thlengin tikhan ka tan theih tawp in lo chhuah a eh a mal malin lawmthu sawi dan pawh ka thiam lo a chu chu a zavaiin lawmthu ka rawn sawi ka rawn sawi ni ni ta sela ah tichuan aw kan kan sawi duh chu ka ka zam deuh hlek a min lo hrethiam ula kan rawn thlen kan rawn thlenna te la rei la rei lo deuh avangin ahh kan thu tawi te a han chah ve lawk duh chauh ka nei a ka sawi thiam loh em avangin min lo hrethiam ula ih a hmasa berah ka sawi tawh ang khanin Pathian ropuina a ni a ih kan kan nitin hun hmanah hianin ih tih tlin loh chang te ah hma eng nge ah hreawm tih chang te harsatna tawh chang te tu pawn kan nei theuh a amaherawh chu ah Pathian kan belh tlat chuanin an in min chawi sang thin a tunah hian ka thlen chin hi sang a sang ta viau e ka tihna a ni lo a amaherawh chu keimah tawkah ih ka lawm em em mai a tiang tak mai a ah Zoram. Vang a niin ka hria a, tichuan Pathianin chu chu mal min sawm sak ni te pawn ka hria a, hei hi ka theihna vang te, ka thiam bik vang te leh ka ka lam te pawh a thiam ber ka nih vang a ni hauh lo a, Pathianin a ropuina min puan chhuah sak duh niin ka hria a, chu chu nangni mipui te kal tlangin. A rawn a rawn che niin ka hria a hei hi ka lawm em em a chuvang chuanin ah naupang atanga a puitling thleng a kan chah duh cheu chu umm Pathianah tlu lut ila e kawng engkimah eng anga eh hreawm leh harsatna pawh tawkin mahni ah pawh insitna te nei thin mai ila Pathian hnena kan tluk luh phawt chuanin aman engkim min tihsak a thlamuanna te min pe thin a. Ah sual inti viauin leh ah tling lo inti viau pawh ni mai la ama kan tluk luh tlak chuanin kawng ah kawng min dap sak thin tih hi ka rawn chah duh cheu a chuvang chuan in za vaiin Pathian hnenah in tluk luh ka duhpui cheu a chu chu ka rawn chah duh bawk cheu a ni tichuan thil pek ah hi ah kan ah. MHEP hruaitute leh MUP te hnenah hianin leh YMA YMA hruaitute hnenah lawmman lawm thusawiina tlem pek ve kan duh a chu chu min lo pe chhuak lawk mai la. Ka sawi tawng khanin ka zam deuh thin a min lo hrethiam dawn nia. Kan chhiar chhuak mek a, aw yma Venglai East kan hruaitu leh member te inzavai chungah ka tana in thawhrimna lawmthu ka sawi a, he pawisa chhe te hemi chhungah hian kan han dah ve a, lawmthu sawi nan kan rawn hlan dawn a ni. Min lo dinchhuah sak se Branch yma Venglai East hruaitu tuimaw ber kha min lo dinchhuah sak mai. Chuan a dawtah chuanin branch M H E P Venglai East hruaitu min lo din chhuah sak leh sela. A dawtah hianin M U P Venglai East hruaitu min lo din chhuah sak leh. Tiang khan tlem tham te mah ni se ka lawm zia lan tir nan kan rawn hlan ve a tin a tawp nan kan sawi leh duh chu in za vai chung min lo bia a message te call te pawn thu rawn tha tak tak te min rawn pe thin a ih hnenah hian lawmthu ka sawi a lawmthu sawi dan ka thiam lo ka tih tur kha amaherawh chu thinlung takin lawmthu ka sawi a ni tih kha min lo hriatpui theuh ula tin ah ka nu ah ka nu hi Aw ka nu hnenah lawmthu ka sawi a ani hian kawng engkimah min support a ah ka thil tih na kawng hrang hrangah ka tuina te min chawiawm thin a amah hming hi ka sawi lang thei lo a chuvang chuan ka nu hnenah hian lawmthu ka sawi bawk a tin ka chhungte ah ka ka pi ka ni te leh hei ah heti laia scholarship a ka chhung pawma muana te nupa ni thar tei te an an chungah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Heng heng lo pawh hi sawi tur dang tak a nei a, chung zawng zawngah chuan lawmthu ka sawi a, tin a tawp nana kan sawi leh lawk duh chu ka contestant pui Aizawl atanga min rawn min rawn haw puitu min rawn tawiawmtu hman lo chung chung a min rawn telhpuitu te ka contestant pui ka thian te hi an chungah lawmthu ka sawi a hei an rawn bal thla vek mai a ni pawh intihfaina hun te pawh nei lo khawpin tikhan ka ka tan tiin heti laiah min lo thutpui a an chungah lawmthu ka sawi bawk a. Chu zawng chu ni mai ka lawm e. He ngaihnawm hle mai. Khawngaih tak an unau hi rawn lang ve hrim hrim teh se. Zawhna tama an unau zat nge an ni tih te kha pakhat hostel ah a awm a. Aw khawngaih lo phei. An pahnih hian an a nu pawh lo chhuak se la khawngaihin aw an nau pakhat hi hostel a awm a tihian an unau hian aw an unau hian tih an chhungkaw hian thla han la ve hrim hrim teh se aw zawhna te tam thin sia. Umm ka lo awm e. Tlangval rin tluang kha a rawn let leh tawh em? Ni kawng zawh lai kha han thlir teh a tawpna tur i chiang em lei ho sakhi chhuang maw chatuan deiin ni ring maw tlai ruat hian puina an nei ngai e nang rethei mi tel chalo tin lam man a ko che man hmawh la i i tlai ang e khawvel par mawi zawng zawng hi khawvel atan zo an ni khawvel hmangaih chung la a chhunga thil lawm zawng pawh rei lo te atan zo an ni. Nang rethei mi tel saruak tin lam pan ko che man hmawh la i i tlai ang e. Hringnun hi engtia rei le khawvel hi engtin her a zel ang maw? Dam kun tur i chhiar thiam e tawpna hmu tur i thung ve maw? Nang rethei mi tel saruak tin lalpa ka ko che man hmawh la i i tlai ang e i i tlai ang e. A Pathian ropui rawh se ka lawm e. He ropui hle mai ka comment thui tawh lo ang aw hawle TG ri chhachang khan tlangval bibat ah a in ring in ka han hria a tawtawrawt maw saxophone han kan ngaithla dawn a ni le i lo sawm ang aw chumi zawh chu pakhat chiah kan nei tawh kan tih kha tlangval rin tluang a nia i thei tur ah han ngai ila.